Episode 5 na chu kumsang ni som pathuma in chan le dorin detective Brandon chuan Natalia ichu thu zot fia mekin Barnett te chung kwa in na changa an pe chwa chan dik tak chu zo chu atum ni berin alangbok Natalia ipo in zo na zong te chu chata ka changin Barnett chung kwa te kyang om khanwa mi ti em ihlimem tia zo na po o ti na chang maya chuti ani si chuan tinge ina changa pe chwa ini tia zo na chu chemte te ka thukru china achang le ka a thut zela keima le keima po in thunun theilo chang kanei awang hian karin tlakin karin ngam tak lovani Christine te po electric fence kanama a coffee in tura tur te ka lotel saka chuan ka una pa te ho po tha ka du ani ati zet mai heng thua soilai hian Natalia ichu hadam mel tak angin langma se ache zia chuan thildik zan lo enge motaka omani ti shethiam detective Brandon ero alu hairi viau thungani tuna chuan Barnett stenu pa in ama a khosave to tura Natalia i an lamchi anu khan enge thleng zel ti sheturin hun masalama kan kirle donani Anu pa ankal san me chuan ma nia om zuam lo Natalia I chuan trap chungina om zuile lopa ma se anni ero chu antlan chak sau emu ti mai turin achel dinglo chiang hle ani ma ni chawa a khosa tur chuan aril rutina in a thin rim lutuk chu a sapatal zui chiam maya a shiat lo kara chuan lo muthu in a har le me chuan aril po chu alo cham ve tarai mai eitur zongin fish te chu an hong kwal vela ma se e mai thei tur thil a mu si lo wang chuan chhuar vel te chu an dap kwal le a nima sela chung hawa po chuan han e mai thei tur thil engma lo om chuang lovin cereal le cane foods vel bak alo om chuang lo thashuya nga tok lo ema wangin cane foods haula chu a hong mai thei der si lo engtin tinimonia in no puarin azan khan na chu TV te enin atum toy ve theimaya chuti lain in bolna tep chu asakla ta wangin ain bol fai thei talovani boy puya ngai saktu nei lo ani tak miawa wang chuan ama tala talin athiam ang chuan ain enkol chhowe mopa chuti lain siam mai thei chi lam chu a e zo vek to awang le cane food chho chu a hon thiam tat lo awang ero chuan a boy chin hle ani zan khat phei chu cane food chhona tumna lama akut ti thi pha in amang ang lutuk chu pon lama bai chuak chonin chanpui tu zong roi mai in pakhata chuan chanpui tu zonga lut ve thorin do kana donut lo om a mu rwal chuan a e chak em wanga in sum theilovin a ke zui ta buan maya chuti lai tak chuan in nei tunu churon kalin atet em wangin ani po chuan Natalia ichu naupang emo aron ti ngal Natalia eroin anu thu cha chuwong rengin kumsom ni pani mi zo kolom kani katet em wang hian kalang naupang mai lom alo ti zung thung hemi nu hian Natalia ichuan anu biak nana a phone mandilin internet ta changa Christine number anzon chiam nu chuan an call theita a ma se phone chu voicemail a lutlang ngal da yin a call tlang thei reng lo mai ni chumi nu chuan a kut thliam te chu tuam sakin hemi nu hian Natalia ipo in lama chuan a le naknaka ain om tlei vena nei chun TV chu a thlir zui le dau bokani chuti lai tak chuan ale khabuti chhuat harawanga Christine ankom na chu a me chuak fu hlau mai chu vele Natalia I chuan anu Christine le khabu chu chiarve ngei chakin library lama chuan ankal zuya abu ming tak nyal po ashat si lawang chuan azong rei hle bokani a ngak tu te po in inu le khabu ani si chuan tinge a ming tak nyal po ishat lawati in an lo zot le the ho mai ni rei tok azon gwal nu chuan huwe ta shamin phur takin akeu zui soka nima sela an chung ko thalaka chuan an lo tel ve to reng lo mai thalak chu Christian in center a hon nia lak ani ti achian bok MC wang chuan aril ruana in athin rim hle bok chumi nu chuan le khabu chu aman pelwa chwa pui mai tumin librarian chuan alo mu man si awanga pet popin le khabu chu aru chuak ta thawani ina thlen nu thleng te chuan thalaka atel velo chu thin rimin midang thalak te chu athai cherang ui pher cheta nuai mai ni
karen la chu laron thi zuin a hlau lu tuk chu a tre zui twara chumi hnu chuan amu hil zui ve mai bokani chutiang reng chuan hun le ni mang chhovin tu khat chu van nei thak tak maiin apa mai kala mel a munul mai le shwa ke le tura ronkal emoti in hlim takin alo kwa ngal chuk chuka nima sela mai kala mel le khosak phunga chuan chutiang tuma ronkal chu anilo ti achiang hle thung si Michael chuan poi engma khoilowa ina mai turati in librarian kut I thaka wang khan complain kan dunga Child Protection Service abyak pha hiala sinti in house ship mai Michaelan a in turle mamo tur thil dang aron ken sakte arem lu mol lain Natalia ichuan Christine ron kalbelo chan zotin Michael chuan ale khabuti chwa tharwang khan abwailu tuka aron kalbe manlo ron kalve te rengpo ni se hetianga nok ne nuaya ilo om hi mu chuan asate ang ati makbok Natalia in Christine le khabua an chung ko thalak a thairan vekte chu mu in Michael chu athinarim be hlebok hemi nu hian Michael chuan power company lam te chu bia in reilo te ya current po chu aron omvele tamai ani hemi nu hian Michael chuan video coverin in chung vel te chu atilang kwal thuak boka ei turle amamo ang zong om vek thu asoipa zuta Natalia hne na chuan dam khochwa nana kamamo ang zong te chu he hmuna hian akim vekani ati luitir bok nya mole ati du angte ati zo nuwa kalmai tum mai kala chu Natalia I chuan kalsan lo sham turangenin anbula shwa kele sham turin angen zuilom loma engtin nge Christine po hian min thau thak the zok Naupang zong te hi anma ni zona chuan an specialin an chavekani ati chamchi chin sia ati chuan Michael chuan nang chu naupang inive to hleinem ati zui twar Natalia ichuan naupang kani to lo ti min shil khachu ka sha alom ma se kumsom ni pani le kumriat inkar kumsom pali chunga thil thleng te kha engma ka she chuang si lawani ti ma se Michael chuan athu soi te chu enga ma ngai lovin achwa san zui mak mai heta chin hi chu Natalia ipo in siam chat ve de ushet chu tumin Barnett snu paten an shwa kile be sein arem dan dana a khosak ve no na apartment nok drop zet te chu athiam ang to katifain Christine kan ngai sakna le kan mangai na hi idu ani chuan a hloa I hlo chwa ve angai to ang ati te chu ngai to akirin velle thoi taka om chu atum ve ta ani chuti lain tep chu asak em wangin ala in bual theilo cheu thung ni khat chu phone man dil hisapin an chenom nu ina bok chuan lenglut le in anila night shift ane wanga chawin amutalo chuak hle a tin hemini hian atupa te chuan alo tlo ve bokani Natalia ichuan anu call nan a cell phone man chu dile tangenge ma se number chu disconnect lo ni to in voicemail la lu tur po alo om to lovani amut so em wanga api muthlanin atupale Natalia itetsu lo in komin Natalia in soi thedeu pa an in nom ziate e in tour tam ziate le a u naw pa te games nga zia asoi hnu chuan chu naw pangte la chuan kalve chakin phone an chan thelo miau te chuan vocal ve ilani mailom ti in api muthlana an kirle man ringin Natalia itsu an ina kalpuya chuan asom ta ani Natalia iphur zong tak chu aloni boxi wangin an in hlui lampan turnia an shiat basa chuan an chuang dun ve ta roya kong tluan chuan ti dunin anin kom tok ang reng hle bokani Natalia ichuan kumsom ni pani mi ni lovin kumriat mi ani thote chu soima se mi panau pang chuan akum za dik tak chu asya to thuashila Natalia ichuan chu adik lawalom kumriat tak lom kani ati lai chuan bus driver chuan an tumram an thlen to thuaron shil nima sela basa changa an chukrwal che chuan ani lawlama an local de ani ti shethiam dunin an kal du na lam kal tur bas la chu om mai to silo wangin thim chak khenga ngak dunin anin betui tam talo viau bok atopa chuan an kal du na lam pan tur bas dik tak po churon thleng ve ta in reitok fang an tlan le hnu chuan anin bor hnaya an tlan mek to ani ti shethiam Natalia ichu cheta chel chulin basa tang chuan an chuk dun zuya
an in pan na konga te chuan an in chung nom zia te ei tur tam zia mol mai te chu soyin apaw vel hle nima sila barnats chung kwa te chen chin na in chu zor mek lo ni dai to in chunga changa ron chuak chia valika I chu Natalia I mel a mu rwal chuan alom lo hle ti asha theibok Michael te nu pa chu chulai muna an chen to lo thule an fa te shwaya Canada lama an pem to thu te asoi nu chuan mi panau pangla chuan Natalia I hian helai muna kaltur hian a thlemin min thlemalom ei tur tam tak a om thu te asoya chuan naupang ani thu min shil boka atile ta dai mai Natalia I chuan chu tiang chu thil ni dan ani lo thu soin ama zawk hian kalturin min soma kalo pompui ringot alom ama idea vek zawk hi asin tima se velika I chuan a thu soi ai chuan chu mi panau pang thu soi chu oi fe zokin an pani chuan a shwai ho zuita ani atupa ngai to em api po chu alo lom hle rwalin Natalia I chunga ero thinrim hle in achia zong chu abur bun vek maya a mu theya in lar to ngai lo turin ati bokani thil thleng zong awanga shiom ti tak zet Natalia I po chu aril ru na hle in tuma ti nat ka du ngai lo wasin mi thar hlak ni ve to ka du tiril rumol mol chung chuan a in lam panin akal bulai laya abul vela mi ten miswale rap thak ber mua an en ring lai te chuan aril ruwa chongchai mol mulin pathian chu ama thak danglam tura ngenin ka chung kwa te hena ka kile theina tur ani don phot chuan eng thil po ka ti ang atiril rumol mol bukani atuk lama chuan rin lo tak mayin Natalia I jing har chuan Christine chu munolin ama to ka afel ve tak em wanga ron shwai ho tuma ron kal emu ati na kalayin ani teu silo Christine chuan mi panau pang chunga athil ti awanga chulai muna a om arem to don lo thule no chwa ani thu shilin arangin chulai muna tang chuan shwai chhuak ngalin mundang apartment danga son chwa le chu tumani tin tun ma ang lo takin Christine chu Natalia I chunga hian swasot ve to hle in za ngai na po anei vak to lo ni in alang Natalia I apartment thar tur an lu nu thleng te chuan vozui molin hetiang thil hi athleng li ani chuan I thil ti engkim kha mi zong ka shil vek to ang ti shero tura min shai I tum chung changte chemte chung changte le thil dang zong te po kha ka soi chuak vekang ati lai te chuan Natalia I chuan a thu soi te chu naupang thoi tak ang maya ngai thlakiawin mi bula soi tura min du anga piang chu ka soi zelang ka a chin thu te rin tlak ka ni lo thu te po I du anga piang chu ka soi zelang ti in chu tianga ati ani chuan a shwa ke le mai aring ani Christine chuan tura min shai I tum thu te ba ka I u nau te tha an ruang in hnung lama phum I tum thu te po kha I soitel donia an ti le chuan Natalia I chu a hoi ade huawa Christine thu soi omzia chu a shethiam che lo ni in alang ber chuti chung po in an chung ko akir le chu adu thu samber ani miawa wangin an ngai dam theina tur ani don phot chuan adu anga piang soi chu ain huam hle thungani Christine la chuan akal ma in pepper spray in Natalia imit chu aka sakzui chiam maya heiwang hian puitling ini ati tlat wanga Christine in kaltura ati na skula te chuan mit sen rumin akal zui phata ani azir puite ero Christine in ini ati rwal kum som ni pani bor chhawbel chhuaw te chuni in abudel bi khle a tin thluak lama po aphalo hle ti sha takin engma zia tur po shewe ngai lawin classroom chunga te chuan ami a hoivel mai zel bokani chutiang ani si chuan Natalia I hi naupang diktak ahun liam tole ani phung danglam tak wanga naupang dangte aya ti mo zwal chang nei le khirve chin tak ni in ama veng hima chomdol tur zok te hian an lo thlau thareng emni don zok Natalia I hi miswal nge atwar tu zokani ti cheturin video dotlia kanin mule cheu donya ole tunchumatan chuan khati chin kha nile report mai sela video dotlia kanin mule cheu donya tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule